Kung awri khua vang ho in a inchuhna hmun. Hrangchawla leh Phawthiran an an chhanna hmun. Helai hi kan pi leh pu tena kung awri khua vangina an hnuh luhna kua tia an lo sawi thin chu a ni a. Farkawna kan nu leh pa kan pi leh pu te hian helai chheh vel thlawh hman ne piang hianin hlutna chang hre lovin an hnuh chhawl i lo leh an hlo thlawhna ang chi thil thing kang bung i lo vel te vawm luh nan hian an hmang thin a. Hei a zim sawt khawp mai a, chu bakah enkawl teh chiam a nih loh vang hian A chung lam pawh hi a lan dan atang hian a hriat thei mai a, a bal zel a. La bal zel hmel bawk a ni. Aw, la bal zel dawn hmel niin a lang leh nghal a hei. Kal kawng a ni leh nghal a, chu a kal tlang a. Tunah hianin kawng thleng khuan chuanin harsa lo takin patling pavang tang te pawh a la luh tlang a la luh thlak thei a. Mahse a bak kal zel tur khan erawh chuanin a tih chi a lo va, boruak chungchangah te leh engemaw rannungah te pawh hlauhawm a awm thei a. Tichuan kan nu leh pa te chuan tun hma chuanin a kua pawh hi zau a an ti a. Tichuan khawi laiah nge hlita chhuah fawvai an paih luah kha khutah Tiauah khuanin a rawn len chhuak e an ti a. An ti tih bak chu keinin kan hre pha ve tawh si lova Thangta ro chuanin chu chu a puk thuk dan leh a thui dan chungchang chu a ni a. Tunah hian chuanin hei chhiat lama la pan zel a, khawtlang te hianin uluk taka enkawl a ngaihven chu tul hle a ni. Patling Panaran hi chu la luh theih viau a ni engemaw chen hi chu tunah hianin kan sawi tak ang khan thlawhhma an nei apiang hianin eng eng emaw kang bang te leh chhawl hnuh i lo vel vawm luh nan an hmang a. Tin, kum tin hei kan hmuh ang hian ruam a nia vang hianin tuihawk a lut a. Tuihawk hianin hnawl lei nawi i lo vel te a luhpui reng bawk a, chuvangin a puk hi zau reng thei chi niin a lang lo tlat. Engemaw ti kawng zawng tala humhalh enkawl a ngai niin a lang. Tunah hian Farkawn dai khua vang lam thuam thum kan pi pu ten an lo tih thinah khan kan awm mek a. Tichuan helai hi khua vang lam thuam thum a lo nihna chhan chu Kan piah lawk ruamah sawn khua vangina kung awri an hmuh luhna kua kha a awm a. Chu chu Phawthira leh Hrangchala te unauina an chhan chhuah khan helai hmunah hian an riahpui a, a tlai tawh vang khanin. Tichuan an inven chhawk a zanah khanin tah chuan khua vang ho kha zan reh khan lo kalin tumaw ka lam thuama riak an rawn ti thin a. An unau khan an inven chhawk a, Phawthira leh Hrangchela phai pheng bula kamkei lu kan tuk sawk sawk, kan sah sawk sawk tih khan a veng hmasa tu zawk khan a lo chhang thin a, E huai aw huai aw an tian tlan chhe leh thin a ni. Tikhan a pakhat zawka kha Hrangchala kha a ven hun a lo nih ve tak avangin Phawthira kha a mu ve ta a ni. Tah chuan Khua vang ho khan a pangngai teh bawk khan tumaw ka lam thuam a riak an rawn ti a, ani khan Phawthira leh Hrangchela phai pheng bula kam kei lu kan tuk sawk sawk, kan sah sawk sawk a rawn ti ve a, mahse a aw kha a zam a niang, dawi aw dawi aw an ti a, helai kung awri an riahpui kha an lak sak ta sawlai ruam a kua kan tih kung awri hnuh luhna kua ah sawn an luhpui ta a, chu chu helai lam thuam thum an lo tih thin. Ahh kan Mizo historian ropui tak pakhat Pu Ke Zawla phei chuanin khua vang lam thuam thum tih kher khan a lehkhabu siamah khan a ziak nghe nghe a, tichuan A lam thuam thum nih dan phunga chu he laiah hian kalkawng ti hian hei hi a rawn tlang a, he lampang kawng hi a ni bawk a, helaiah hian kawng pakhat a kal bawk a ni, tunah chuan kawng a awm tawh lo a ni hi hei hi, tichuan hemi pathum hi lam thuam vengah hian phai pheng hmun a ni heng lai phai pheng a tam em em a, tunah erawh chuan hei a rem zo ta chi tih tawh a, kan thlangah hian tlem azawng chu a la awm maithei e. Tichuan Sangha Zukawi sawmsarih velah khan motor kawng te laih EGS kan tih thin ah khan inhlawh nan hmangin helai hian kawng pakhat an han rek thar leh ta a motor kawng. Tichuan he lamah hian Sangha Zakua sawmsarih hnu lamah sawmriat hnu lamah khan kawng pakhat an han rek thar leh bawk a. Heng kawng hlui ho te pawh hian an chei tha a, a khua vang lam thuam thum a kha a lam thuam nga lek lek tawh mai a tunah hian chuan mahse khua vang lam thuam thum kung awri phawthira leh hrangchala tena an ven an riahpui na kha erawh chu a hming chu la ngai reng a a la danglam chuang lo a nihna chu a kalkawnga chu thlur li thlur nga pawn lo awm tawh mahse langin a nihna kha a la danglam chuang lo chu chu helai. Khua vang lam thuam thum a nihna awmzia chu a ni e.